tehi phiat fai ve thin ro in te ti fella awmpui si that chelutu tia kapi ang bor vang chuan ka suang tuana ata ka har chuak lol kapi hi engwanga ka chunga sual ta em nge ni amma afanu ang chiamin entu kha ni si tuna chuan nun nom tina po ka nei tolo pathian hian ka tan mi pachatak ron tir sela heleya hian ka ta turan piang ve tolo ni po in avantir ko zinga mi pakhat tan ron tir se ka ti thin hetia ko na chan po mi pa pakhat wang ni kanun zong torna min thlen sak tu kha ka hmangai chu ni ve siam o tinge pathian po hian tiang tu renga min lo pian tir vele hele van duai big tura lo piang bum le endonga tur big hian hi ani thil thlen dan chu ole ka ming chu Feli nia kum som pariat mi kani kanu le kanau tenen cheng hoin ka pa chuan kanu thenin nu pui dang nei to bok kanu hian min mei thai puya chung ko ho sa jok kan ni lem lo avangin khosakan har sa ve via kan chung ko dinhmunin azir lo em avangin school po pol ria thleng ba ka kal theilo zirna ka chol san nuwa kanu chuan in lo na tur te min son sakin atir chuan avang ve vio mai kanu hian a thei ang tokin kan chhungkua la khai ding ve sham chuan hi re thei vio ma ila kanu hian min mangain thu thatin rengin min fuin min zil hang fo thin ka tan chuan kanu tu ka mi tha an om le to kher lowang ka in lo na tur po boya kan phili vio lai chuan atopa kan mu thei don ta ang vio mai kar ni nuwa chuan ka pute an upui ron lang ta awmpui tur kan tu asin tia athumi ron hril chuan kan chhungkua a hlimna na men lawa thlen kan ti theiang ka fanu lo soipui la alom ngotang kanu ni lo chang tu chu nia ka lo soi vat don ania tiin ka pute an upui chuan min chang ta chumi tlai lama chuan ka pute an in ron te po ni ma na vanei thlak takin rem thei hlau mai ti chuan phur takin atu ka tangin ka thok chan mopa kapitele pute a chuan felin an zau khop mai atir chuan an nuamin min duat veo bok na ro min tho tir ngai lawa kapi chuan kanin in kar chu hlat ve dewa wangin ve ngal mai turin min tia boi ve lo mai ta che chumi min shil hlim chuan kain ngai to ve det yom nga lo anga kal reng ngai lowin arem chang dei zo kang atia chutia an soita ka chuan kalo pum ve mai nie an phal tho te chuan ka tan po arem chang dei zo kang chu kanin kar hi ahla ve sia oman phal te chuan nge poi kanu ka dile nuwa po remalo ti ve mai wangin kapite te in lama chu kan ti tu ta tura min ti ni tlai la chuan in lama thom no tlem te le kamamo tur omang tlem zong nen pitei te in lama kain suan lut taroi mai kanu chuan boi in enkol thala ipi te poi soi emo ruk emo eng mai ti tur ni lo pathian ne na in hlan la tong trai fawang che ti in ka kaldo na min thla ta ni kha in chunga room ding lama khian hanin ngatla khitlai khi room tur ani khi kapitein room min ko mu na lam step chu ka pan chawa engtin ma chang lem lo mai la karil ruwa chuan thil ngai to tem man khop mai tuna chuan kanu tan po chom hlom nia phurit mai kan to pik lowang chu ka theyang to ka kanu pui ve theina rem chang ka nei hi kalom tak zet ani room po anu min ka du thu sam ang thapania alian lu tuk lo nangin kamamo engkim nan chuan a zau to khat viau bok kapitei te bula ko rei tak nu chuan ka tlang nelin nuam po ka ti to sot khop mai min duata ka tan chuan ka nu le pa an nei lo na ka shepik lo min mangain min ngai sak le bok kei pon ka cha an thu ka nial ngai lo in chunga na ang chuka na ti she in soi se lovin ka thok mop mai thina ni fel nak tuk chu ka fapa lo ho do na in hi fel dewa iti ngai do na ni o kapi chuan min shila kapi lungai du rek su fai te win kalo da ange katia kapi te fapa hi an fanei chuna nia phaya le kha zirin an da
azir tur ang zo nuin hun rei tak nuwa alo ho ve theih chawani putte a hi anu pui masane na nin chen to a pitte I hi apani na ani tuna an fapa po hi pitte I fapa bik ti na ni chu kapi hi an pa berin cancer nat na ina boral san to a chu kapi in apasal thi dan min shil dan chu ani afpanen chawani nuwa putte ane na nin nei le ta ani chumi zan chuan chhun lama ka chet vel na avangin chaw deuh ma ila kamu hil hlei thei bik lo kanu tel lo na in chunga avoi khat nan ria run kan rem ve ta chuania zan khat chawla ni mahse ani na taka chuan kanu ka ngai ani kanu tel lovin kalamu ngai lo sin le ngai nei po a har mel ta veu mai chauka a thleng tlari chuan min ti har chiang kher mai sana ke ena zing da rukalo ni to manmo dewa chauka lam ka pan chuan ka sak ve det kapite chuan e rong alo bol mop ni in ka vatlan pheya pite khoi keiman ka lo tiang ka tia nimin ichen sa ema I chawang keiman tokin chukan siamange kapite chuan atia katiloi du lem lo vo in hi afapa lo thlen ni tura ni to a cho e kham lama muak turin kapite po achuak nge kei ro ka ti dan thin bokin in chung vel ka ti fai ve bok an fapa hi kala hmu ve ngai mi alo avangin aruk tak chuan ka hmu ve chak le kumsom ni pani ania kei ai chuan tle min a u deuh kala om rei lo nangin kapite hian a chanchin min shil na sat theih hle avangin mu kalo chak ve to pani mai chundar som pani vela chuan pona motor ri chak thom ka hriat rol chuan ka phur kher mai Feli tia pona traga min lo au tu o chu kapite o ni ka phur to lutuk pona ka chuaka anni nge iso bungrua ka ken thei ang tok ka ken puya in chung lama kan lut ta dial fel hei ka fapa puya ni hi tia kapite min in mel hriat tir lai chuan a mel chu chiang takin ka lo en kara puya chu mel chelo tak ngo lampang akum rual puya chuan pelian ve pol takaniang chuan a mel ka hmu rolin pa ka ti top bok hei Feli chui niang mo puya kania ka hmeichhe entik line nge ruma kan lo man po ka shelo hial zo o Feli kania o chibai ka van cha thin tak nia hming chu kanun min shil tok ha ka she to along abek na fel pa chuan noi deuh sakin min tia van mel thatak hemeni hian dom ka ti lutuk na awang chuan anuam lo let ling zo ka che chu ka lai tlat hian ka hria chuat ka no pha a noi sang chunga ake an khai phei chu ka lai ringot za thlang lutuk puya chuan TV ena ke po an nuwa ke en pui ve ka TV en lai ai po a mu nom ka ti zok le ka mit la zok tu chu kapi a thu tlangwal mel tha chu ani kapi fapa nia keila an awmpui mai a thleng chuang lowang baka min du lowang ka voi khat mu na a ka luang liam ngal em chumak po ka ti zok hetiang hian ka lo om ngai lo sin le hemeni atang hian upui chu ka star ro ta hle a upui chu ofelin komanuam em a kanin hriat tir atang lo in kom photo angin min nel ngal em pok achang chuan in chung kur ti fai chuat no in suk ti vel po min ti pui ve zeu thin ama paliana an in sutur tur mu chu anui cha thlang ve lek fel min nui su o tiang te chu hostela kan tingun lutuk ringot ani kha hei po tleu tur la tamania hei nang mai ini suvek meyang kalau nuya min nui le ta ti pa in ka chala tak min pen rikol mai na reu tak min pen aya isu zo fekang ka kalsan dai awmpui mani ila upuya hi chu kanel afangin abula hi chuan ka pangchangin ka ti bor ngam midangan sual ka ti na ni chuang lawin upuya bula hi chuan ka pangchang viau zel chuti rolin upuya chu arokin ka vei em tho karil ruput mang ero ashethiam kher lowang tilang lo turin ka in sum shama
ani po in unaw nu ang bak chuan min en lovin ka hria ni a thazo kan dinhmun a in thlau si ani na taka chuan ka phu lo lia upui hi chu ke ang ni lo nula mel thatak nen inngaizawng sela in hmei dai zawkang ke ni ang te chu min du na chan tur om hlei nem mi thai fa ve mai le ani ang million lutuk te chu tep lo lutuk baka ka vei em mai chu adik lo ka ti bok kapitei te chuan una wang pa ken min hulovang ma.Mahse kapute fa dik tak ani lova thisen in zom na an nei bok lo upui hi chu ka soi to ang han kapitei fabi kani in rin ni tlai lamania tum khat chu kapitei ka dil nuwa kanu to na hun rim chang ka nei ta hlau mai kanu ne na kan han in mule chia chu kan hlimani ti in shil shan pa po kan ngai kher lovang kanu me la hlim na kol eng lo lang chu ka mu thein ka hria chuan a moi le bok hemitlai hian mani ina ngi zan ria kil nge boi ka thil siam chu atui mo i ei kha to bok sia o kanu i thil siam te chu entik lai pon atui ka ti kha khofela atui ber hun rei tak nuwa kanu thil siap nge kan ei le thei ta chu ka lom khop mai kamit tu yatla thei hialin ka hria hemizan hi riak turin kanu chuan min som ma.Se ka riak talo achan chu kapitei na phallo chu ni mai achan ero ka shilo eng tak chu niang mo kanu hlata thati vel lai chu ko om sang to a ka ngai to tak zet ma.Se kan chhungkua na thazok ti ka hria ta avangin kan nial ngai lo kanu pona tu bok hek lovang kanin tundin na tur poisa tle mazong ka tho chhuwa ve angai miau si annuwa kapitei I in lama ka let le ta a atuk zing chu enge moni min mol tuan om tlata ka hria ta avangin ka har hlol mai zing da ruk chia che ani ka hoi chuanak chuan ka phu chiang lutuk ka khum bula ka mu chu upui ani upui chuan mitla lek lo hian min lo thling reng nia ka au man trep enge hitai tia ka soizo ma in ka karun hup chat mai fel thil hril tur cheka nei ania ka bengbula chuan a ron ti zoi sapa atholum deuh hak chuan ka tirila ti khur thein ka hria ke chuan engma ka soingam to lo hemizing ka rangi hian ani ka pian at nulama ka thu hriat foi khat na ni tur ka hriat tak chu karin lo dain fel I ka du lutuk che chu thu ka ngai thlak lai te chuan ka mu mangani kalaring rum zo ma.Se atak chu ni siamo fel ka hre thiam pik lo ka mu tir ni atang chekhan ka vei to che engtin nge min ngayang ti po ka poisa lo fel ka du che chu thu min ron hril tu chu ka lo staru em thin upui ange ani si ka du thu po ka hril ngam lo le phu lo ngoi ka lo in ngai laya chu thu min ron hril chu enge ka soyang du ma ila inngaizawng thei kan ni lo kan in thlau lutuk ke awmpui ve mai kania anila mi ho safa paduat lai achung telaka po mai za ana do om mai tiang te chuan ka ngam lo upui chuan zoi muangin ka hup na chuala thla a chuan fel mi chang ve don na nge athu soi chu chiang takin mai om bia lovin ka shevek ma.Se ka chang thei lo ani min chua san nuwa kai ngai to na sa le bok chang thei la o ke pon ka du che ka ti nge yang ma.Se kan chung ko dinhmun ka ngai to in ka phu lo matin ni kami padu zong ko ton ve chuna ka du thu po ka hril ngam si lo tun anga hun rang ka chak le lung lu hi chu an wang asin lei chua po ngai lova ka ma alak mai tora an om laya lak thei si lo chu she om takani he thil thlenga tang hian a kar ni na chi ani tho tran tu ka ni a ka pi chu na thila wangin phaya azina ngai ta hlau mai ei rong ka bola in upuya chuan airport lampanin a thla bok upuya lo let le meu chuan sing lamdar somare fel diam to a cho e po ka pe fel vek to kapute po na lama achua angai do na wangin cho e masai na kal to a kei ero in upuya ka lo nga karil cho atram ve reng mai
chhungka aron lupa chuan fel tuna hian min chhang toro ka ngak thei tolo upui chu ka lo en kiawa upui karo cho eyang katia karila tram lo ka du zong chu min chan na chawani chumi asoi zo rol chuan ka bana min kaya room lama min shwailu dor mai khuma chuan min the deuh thua in ka hria ka chunga ron boka min fop ta bor mai ama apalianin kanin den leisi han chang ve bok mai la zia tam lo upui nu tok ro tiang chu thalo fel tuna hian min chang to la ka du ani ka ngoi wang nuwa keipon ka du chelom a.Mahse kan chu ka dinhmun nen ngai tua chuan ka phulo che keilo bi thong than tam lutuk mi in mei thai fa ve mai nen an tianga I do mi katia mi te chuan eng tin po lo soiro se mi dangan tampo ni theih a.Mahse nang chau ka hmangai le du chune ni tia athumin hril chu ka benga hian ari non fo to ang ka hmuya chuan du tho zetin mi ron fop le a keipon ka chang le to a.Mahse kan tum ain kan thleng thui ta upui chuan min mamo ti ka hailo ka kor kil per chuai khop chuan ka kor hak lai chu pot phela ka zam le tuk ringot ti chuan pasal ka nei ma tia ka lo vun that ka thiang hlim na chu ka hlauh ta ani dang thei reng ka ni ka ti lai khan a.Mahse ka dang lo ka thiang hlim na ka hlauh ta chu atir chuan poi ti na em po ka nei chuang lo a chan chu ka hmangai tan khan pek tur nei tam lo ma ila ka pek ve thei chuan ani miau si a.Mahse kanuna ka thil ti sualian perani don ti heti lai hian ka suang to thleng phak hau lo thung chumini atang chuan upui nen chuan rukin kan lo in kop chho chan ta a ka pi po athang bo wang nuwa voin a lo ho ni ani vele tareng mai upui chuan wa shwaya kein in te ka lo ti fel zunga ka pi te te an lo thlen rual velin ka zo man vel chi ang zanria po ka pi te hoin kan kil le theya kan kim le ta upui ane na kan chungchang ero tu ma kala hriat tir lova tu ma hriat tan po ka tu chuang lo zan ka mu chu ka chau deuh avangin ka mu tui hle bok kamang lama chuan ka taksa lo khoi tu an tlat hian ka hria ka mu mang ni a.Mahse atakang chi ani ka beng bula muang chang thodeu hak ri chuan min ti hara ka mu mang ani ozong lo mai upui chuan nget tak min lo kwa chuni in fel ka mu hil thei lawa ibula ka lo mu don a.Mahse min ti hlau thong ka pute chu bum thei ma ila ka pite ero hafing hle te ka hria upui iruma vakal vatro achi lo ania fel I ka mamo che ati lai chu athul chuang lo atopa chuan hre chungin ka yes le ta tho hemi zan hian thom tim takin upui nen chuan sex chu kan hmang dun le ta hetia omreng ero adik lo ti shema ila ka indang so bik lo upui ka du na chuan tiang thleng hi min thlen puyang ti ka ring ngai lo bok a.Mahse tu na chuan ani turang chu ani zo to thil poi thleng tur po se thleng vek to upui ka du na chuan ka mit ati dela ka malama min huak tu tur chu enge ani ka hre lo zing ka tho chuan upui ero alo to lova dar sari alo ri to chau kalama rong bol thom ka hriat awang chuan ka chuk thlarang khop mai ka pite I emotia ka chuk laia tunge rong lo bol ka hmu chuan oi ka nui top upui nge mai chuan rong lo bol chu ni in ngoi rengin min hmu lo turin ka biruwa ke en thachar a chu chum te chu alo ud veka artui ka kang ve ati po chu lo ud vek bok ka nui thoma ke en thati min shengala ka thom hria in ka pite lo tho ve bok ka pi makti mel kha tun thleng hian ka noyala sa thei chumi no chuan keima ngein atir te atangin ka bol thale a upui chuan rong ka bol lai chu min lo en do bok a chang chuan no pa kan ang he ka ti thin in khata kan cheng tu na kan inngaizawng sex thlengin choi kham vele midang zong an chuak le ngala
chu in chhunga chuan upui le kei chau chu kan bang le ta upui chuan a thil tum chu a hei bik ho lo sitting room lama min awmpui du thaw zetin kan in fop le chutia kan omlaya kongka ronin honga wang chuan ka pu chiang kher mai ka pitei ni a phone a theih ngil wang a lo let le ani oi zak lutuk ka pitei mela makti na mel kha mu mai tumpo ni ila a theih lo nang ni kha eng thil nge in tia kanu ka soi fia theyang upui chuan a lo chon vata nang kha lo ngoi ro Feli ka duat em che a ka fa ang che in ka en che a a.Mahse tinge tiang thil ten om lutuk he tiang thil mang hian ka that na hi min thung ru lang mo ti pa chuan ka maya min beng chuai kanu du tok ro keima thiam lo fekalo upui chuan ka thlawang a lo ho thuaya boya lo tong su ka ti kha he mei thai fa hian a doi a che ni hi kal sang nga lang che ka pi tu soi chuan ka thin lunga deng dot mai kan re thei zia ka hria a a.Mahse mei thai fa ve mai kan i zia hriat non fo chu ka tu bik lo kei mai baka kanu po a husit tel ti na ani ka ril run na lutuk chu in chunga ka tlan chawa ka chop top ni e ka soi to ang khan ka pite in kut min thak wanga chop ero kanilo mei thai fa ka ni le kan re thei na chu deu so taka min mu sit na kha ani na ka ti chu tu wanga mei thai fa ni kan ni bik lo sin karum kong khar zoi te a alo in hong chu ka she theya upui a ni ti po a thoma tragin ka she mai kapula chuan ron thu in fel she thiam ro o a thin rim wang mai ani kha min thlem pa chuan ron tia pui i mo i ka mangai lutuk che ama ero chu mei thai fa ka ni ti hriat non reng tur ai le inu lung oilo ai chuan ka thla zawk mai ang che ka phu lo em che ani ka tan chuan i sang ma ke ai a tha zong turin ka du che ka ti ta thlot mai engma ante na tanga kam chuak hriat tur om to lo ka mai hup na ka lak thla ka hoi chuat chuan upui a mel mu tu reng om to hek lo hemisana ka in ngai to na sat zia le karil runan zia kha zingkar ma taka tawila kanu pula ka ho dei don nge moni a.Mahse chutia ka ti chuan tlan bo anga min ngai ka hlauh bok si chumi zan chuan mun sai reng karel heklo sana ke na dar khatalo ri to kapia upui a room a thom om deuh trak chu ka she thei chumi nu chuan ka room kong kharin hong ri te chu ka she thei bok a.Mahse kam hil der tlat boya iti thalutuk ti kha chuan kan mel ma pa laka kan phuba chu a fanu laka nge kan lata e enge ni tangai upui chu ngei om taka anui ri po ka she thei ka pasal min tha saka tuna a fanu laka nge phuba kan lata chu ni hi ka pite ni an thu soi thoma tang chuan ka pa chuan upui a pa chu chemin alo fit hi lo ni an mit mu lai ngei le ngalin a.Mahse ka oilo ka pa kha mi that tak ani lo ti chu ka hria a.Mahse hetiang em ati chu ka ring lo bur tuna chuan engkim ka she thiam ta eng mi te pani ka chunga an that em na chan chu phuba lang du wangin tenom dun lutuk upui hian min du ve tak emo ka lo ti thina a.Mahse min du lo phuba lak du wang chawin ke chuan ka lo von that ve kiau ka thiang hlim na thlengin ka hlan to le ngala ka thiang hlim na manga phuba an la du hi ten om ka ti top thei lo ani ka huwa ani an thu soi shevek maila shelo omin ko om mia an in po kala chua san lova ko om dan ka thak chuang lo ka pute abula po engma ka soi lo phuba lak du wanga ka pite hian nei ani ti ka pute a hi phai lama om hlan ani avangin heng miten om pani hian lan shot dun viang bok lo ngai tak ro min ti chiat awang hian phuba chu kala la ve khopang thakhat chung vel chu engma soi lovin ka om chumit nuwa chuan lam siamin ka nu hne na ka kir le a chung khatanga ka lo en thin ni a.Mahse mi hrang ka ti to ang
mi sang ne na ta kanu bula kan let le chu ka thla amuang ani kanu bula she chung chungin kalo se pru kring thin thil thlen dan song ka shil chon min hau na samai ke chuan Phuba lak ka du a.Mahse kanu na phal tlat lo ke ni ang mi re thei ve te tan chuan an ni ang mi ho sa khin chu ne thei lo thuk ani ka huwa ani kanu chu ke ai na le tam takin na fing zok ti ka hriat avangin ka hnial du talo a.Mahse ka thin lunga hian serlian tak om kum khua to ang ka thei ngil to ngai lo tur chu tu man ka tiang thil kha tong to lo se ka du ani a chan chu a tur tu ta na nat zia ka she ve to tlat ka pa kha ka she reng to ang a.Mahse a che zongin ke po ka nu ne nun pa ngai tak kan mang chho le to a a.Mahse ka pa kha tual that tu nge thu por poleng mai hani ti ero entika ma ka she thei talo ani a chan chu ka pa kha ni kuma aboral to mia ani khan thu dik chu a she ang ke chuan ka pa kha karing miswal tak chu ani a.Mahse tual that tu chu ni thei lo hei ero entika ma a fe na ka mu thei talo ani a top ta